thaler mun ro em mai thil nung reng omlo na hmuna hian Spanish conquistador le afapa mi panau pang pakhat hi an run langa an chaw to in an dang te chu a ro to hle a beidong le chaw to taka an om mek lai hian thil rin bial sen hi an va mutanol mai rang tak chuan chumi lampang chu an pan zui ngal conquistador chuan botol chunga a map da that chu han phoran tuma ma se no na kok chu a phoi thei ta tlat lo a beidong le ti ngai na hre to lo chuan thaler vei vuta chuan vuak ke chu an tum thina ma se om zia a om chuang lo a fapa po chuan thaler vei vuta chuan lunga om mel takin ti in a thei top chuan a lo zong ve bok chu thaler zau taka chuan lungmu tur awangang mai conquistador chuan ti tan tur chu han ngai to in a fapalua chut ke mai chu aril ruk ta he thil hi thil thleng tak tak ni lovin American writer ombau mena thon thuzia kallai me kania Spanish conquistador chuan a fapa chu nung lampang hoi tura ti in a map da na botol chuan atin tawai mai baumena chuan a thon thu a type chun zom le ma che chuan in chunga chuan thom hi arun oma a nung lampang ava hoi phei chuan thing hi chuata chuan ama chuan arun lira ngai thatlo na em po nei lo chuan a thil ti lai ti chun zom le tum chuan a thil in lai chu an in le zoka hetia amma lampang ava hoi phei hian in chung chona stepa thil dum tuimoni lo ding lai hi ava muwa alai chu han choi kang davin chumi lampang chu ava ena ma se a thil mu kha mu tur alo omle to ho lo alai ati tiam le chi tia hian amula tak mai chuan nu pakhat hi alo ding reng maya a thil mu phun salutuk chu a ding ngal zot maya ma se mit khap kar lek chungin kha pitar kha mu tur ommi lovin a bo zui le ta ani oma chuan box pakhat hi ron la chuakin a chunga chuan anu le pa boral ta te thil hlui hi alo la om nuala chung zinga chuan pistol te Ireland muna Bilberry Woods Hotel kat te chu alo om tel boka asin churun in thlakin ombau men chu chol ha dam pa tu le anu le pa vap te the thang turin an that lai huna an thlen na thin Ireland Hotel ping thang tak mai Bilberry Woods Hotel a chuan ani po chu ain ngat ve a hotel chunga lu ma chuan an groundkeeper farjalanen chuan in bia in reivak lo nuwa hotel chunga chuan alut zuita ani hotel chunga chuan pau palam pang to Mr. Kopahian no pang pani chu thon thu hi lo hrilin ram noya cheng doi thiam pitar urban legend thon thu chu alo hrila hetia thon thu wain hril mek la hian oma chuan receptionist counter a bel chu ron metri in Mr. Kopa chuan ano pang thon thu hril te chu anu le pa bula lo vakal ri tur chuan alo tia hotel manager mala chu man mo zet mai hian arung kal chuaka hotel ni tupa Mr. Kopa chuan anna chu tlin taka thok tur chuan alo hrila ombau men chuan amingte a hril nu chuan mala chuan lekha bujiak tu lar takani ti hre in alo fak luama mamole du te nei ni phot chuan aru matanga lo phone zel tur chuan atia hotel manager mala chuan a fapain angai san thu te han hrilin a lekha buwa a autograph lo zia sak tur chuan alo dil saka ma se ombau men chuan engtia chang ta lo chuan a kalsan ta dei thung a thlen na room lampang pan tur chuan in chung lama chuan a kal chawa a thlen na tur room a hmu tak mai lawa chuan he hotela na thok pakhat fe nei chuan a room chu alo ko muwa oma chuan anu thalaka thingkung lian pui mai big red wood santi chu khoi ange om ti chuan fe nei chu a zota atuk lama chuan chu thingkung omna ram hnoi lama chuan vakalin anu le pa vap te chu awa the thanga anu le pa vap da na ve ve chu thingkung buk noya chuan ada tel ngal bok a ho lampang hian jerian ti chu mu in ani nen hian anin kom duna ke nu te atanga siam in tura siam te chu alo in tir ve a
hotel bar lo ngak mek tu fe nei hne na chuan oma chuan a thon thu top dan chung chang te chu a lo hrit ve a oma chuan a zia tum dana chuan conquistador chuan a fapa chu motor mang chuan a chhut hlum tak thu le ma se van doi tlang deuh maiin chu botol chu ala ke chuan lo thu te ama ngei po chu tui hal dang chara a va hlum tak thu te chu a lo hrila fe nei chuan a thon thu top dan chu a du thu a sam chia lo thu chu a lo hrit ve fe nei chu anu le pa thalak hlui to te chu han hmu tirin honeymoon mang tura an lo kal dun to thu te ma se van doi thlak deuh maiin anu chu naupang te ani lain a boral thu te chu a lo hrila fia nei chuan eng tia boral nge tia a lo zo chuan oma chuan a hmaya ka ani thu le a kap tu chu ala no pan em awanga remani lo dan te chu a lo hrila oma chuan fia nei hna chuan honeymoon suit room big chu rei tak chung khar a lo ni to nia a hriat thu te chu enge chan ti chuan fia nei chu zota fia nei chuan chu room chu rei tak chung honani to lo thu le hotel ni tu pa soi danin chu room chunga chuan doi thiam tharau a om nia an hriat thu chu a lo hrila fia nei chuan chu room chu fia a chak thu te chu lo soi chuak ve in ma se hotel manager mala chuan a lo rem ti sak lo thina fia nei chuan man lai thon thu bui in zena bu hi lo en tirin tlarau sualin mia be ni chuan rin bian manga a in ven him thei thu te chu a lo hrila hetia anin kom dun lai hian hotel bellboy albi chu rong kalin fia nei chuan atil ton hriat te oma chu hril ve turin albi chu lo tia albia chuan athil ton hriat chung chang chu hetiang hian a lo soi ve a rum khat chu elevator a chuan lai le honeymoon suit zone a thlen lai hian elevator chu ading ta thut maya chuta bang ong tang chuan a lai tar chu han ti engin honeymoon suit chung lampang chu a zuk ena chuta doi thiam uch ngei mei chuan aron bei thu oma chu hrila albi thil ton hriat te chu thil tak tak lo le a tak tak rama thil thleng thei nia chuan oma chuan a ngai lo thung fia nei kalson hnu chuan albi chuan oma chu ami ngei san ani thu le thu a zia ve thin thu oma chu hrila ma se oma chuan albi chu writer ni lovin hotel bellboy ani thu chu a lo hrila sum le paya an har sata wanga hotel bellboy chu ani mai thu le a thil tum tak chu le khabujiak tu hlo tling takani thu chu a lo hrila oma chuan albi chu thir fiat sa hian akuta chuan a lo de saka writer ni tur chuan mitor chhel tak nia ngei thu chu a lo hril ve a fe nei chuan bar do kan vel ati fai lai chuan oma tape recorder le thala hlui te chu dokana chuan a lo la oma fe nei chuan a ruma chuan pek chu watuma ma se chan na adong thei tlat lo fia nei chuan thil tik lo enge moni tak chu a omni chuan a hretlat mai albi chu han kovin oma room chu hong mai tur chuan a tia ma se a tira chuan albi chuan an hre dawa a spare key chuan albi chuan han hongin fia nei chu room chunga chuan lutin a thil mu chuan a ti phu chiang ker mai oma chu in chunga chuan a lo in khai chu ni in hetia ni ko hrelawa a lai hian oma chuan vision danglam tak mai hi lo nein elevator a hian a lo chuanga a kianga chuan anu thla nge mai kha aron in lara damdoi in khuma hian oma hi run langin tuemoni hian aron soi hara ma se aron men chuan tuma an lo le tlat lo fe nei le albi te khan in khai hlum atum na tang khan an lo chan him thei ram hi a lo nia adam chian nu chuan bilberry hotel a bok chuan aron let leya ma se chu hotel chu mi si zona tan chuan an lo khar fel to ria hotel manager mala chuan ambung ruwa lo ang te chu run pe in anun na chu fiani chan him ani thu te chu a lo hrila oma chuan fianai hna chuan lom tu hrila du thu chu mala hna chuan a han soya ma se mala chuan thu hriat nom lo tak mai a hril tatlat mai kar khat tha zen zon liam ta khan Halloween party an nei thu le chumi tang chuan fianai chu abo tak dei thu a lo hril police ten man lak mek thu le
Jerry chu an mirin hlel zinga mi ni thu te an groundkeeper Fanchelan anin bedun lai a hmu thu te chu oma chu alo hril ve a ma se Jerry po chu an man ma in mu tur ommi lava a bo ve tak thu te chu a soi tel bok Jerry chanchin chu police te chuan an thei ang to ka an chui le tin kum som liam ta khan anu pui chu mak deuh maya boralin chumini tang chuan kho chunga ala cheng le lo hrim hrim ani a thil riat te mak ti tak chung chuan chu hotel chu san tur chuan a kal zui nga la hetia kalmek lai hian farjela chu tokin venei chung chang te chu an sei du na oma chuan venei khan voi tam tak honeymoon suta kala chak thu a sei fo thina chu room chu an en dik theingem ti chuan farjela chu zota farjela chuan chu room chu an kal tlat thu le a chabi po hotel ni tupa Mr. Kopan a kol tlat thu te chu alo hrila oma chu Jerry mu tumin ram hnoi lama chuan ain khal chuaka a chen na mun avathlen chuan vianai le khabu thon thubu kha alo oma heti la hian Jerry chu arun lang thut maya oma phei chu a phuna sat le a police ten an zon mek thu le anu puyemo vianai mo chu a thatem ti chuan alo zot tong maya Jerry po chuan zep nei hok lovin anu pui chu a tha ni thu le anat na chu anat ema wangin anun na chu ati top sak thu hilin vianai chu a thian nu ani thu le ati hlum lo thu chu a soi ve tlat mai Jerry chuan vianai chunga chuan eng thil nge thleng ti a hriat bik lo thu te ma se a moral to ngai nia a hriat ve thu te chu a lo hrila zan ni lem ta khan damdoi zongin malo office alu ruk thu le building atanga a chu ma hian honeymoon suite bel ron ri lampang ave en chuan fianai thla mu thu le a kut chuan chung lampang a ko thu chu alo hrila honeymoon suite en fe tur chuan hotel season car alo nga mek thu le Mr. Kopacha bi po alo lak chu fel diam to thu chu oma chu hril tel bok Jerry chuan oma chu arwala local ve tur chuan asom tel ve boka atira chuan an hre dawa ma se oma po chuan Jerry som na chu alo pom saka oma chuan fianai le khabu chu uluk tak hian alo bi kola Jerry chuan achunga thu te chu thil tak tak an ni thu le chumi muthei tur chuan midang lam bi nia ngai thu te chu alo hrila a thil in thin thil dang lam tak awang khan fianai tharau chu a mu thei thu Jerry chuan a soi mau mai zanlama chuan hotel staff te an kal chuak fel ta nia ngain Jerry te pahnih chu hotel room chunga chuan an lut ruduna in venata na crossbow laka tumle lai chuan farjela chuan Jerry chu lo hmu in ni ko helo chuan alo khong thluwa farjela chuan police chu han be ngalin Jerry aman thu le police station alo hruai tur thu chu police te chu alo hriat tira hemin hu hian Jerry chu amotora chu hlang kain police station lampang chu apan ta dei mai honeymoon suite group cha bi kha alo kola wangin Jerry chu to lo ma se oma chuan chu room lampang chu apan zui ngal a cha bi ken chuan room kong khar chu han hongin eng thil ma chu a mu hop lo Jerry an a thil in thin thil dang lam takati kha an in le in reilawa chuan amu hi la heti lai hian mumang kan ti don nge vision dang lam tak mai hi oma chuan alo nei le a TV ma a hian loin fiamin pistol hi alo kenga ti pal thil thu in pistol chu lo pet puak palin anu chu akap ta dur mai anu boral to thla nge me chuan aron ku a TV ala chuan sabeng tung mel ni om tak mel rap om tak mai hi aron langa a har zok mai hetia arun har chu la hian hotel manager mala chu akianga alo ding reng towa mala chuan Mr. Kopan honeymoon suite chabi abo thu le en fiatura atir thu hi alo hril ve a oma po chuan churuma chuan a thian nu bota fianai chu azon thu alo hrila hetia hotel atanga an chu don mek la hian oma chuan tamuai tar atanga thilrim tui lo zet mai lo chuak hi hria in eng thil nge niang le ti chuan hotel manager mala chu zota ani la chuan hotel an siam ma in basement alo omsa to thuwa lo changin
man mo taka chuan ngai thu chu alo hril dei thung oma ngai tha thei lo chuan endik ngei tumin damwaiter ti kan na baton chu lo meta athuron anga chua lo tum mai lo wang chuan mala chu alung oi lo hle a chuta damwaiter churun in hongin achunga chuan an mizon mek fene ruang chu alo oma abozana ain thuam ang che chuan alo la in thuam mala hlau thong chu hotel atang chun tlan chukin kongkhar chu alakal dei zui oma chuan mala chu kongkhar hong turin ti ma se a hun sak du tlat lo chuan a tur dang te chu a han zong kuala ma se a mu thei tlat lo asin chu Halloween thil thlen zana chuan arun in herle ta mala le fianai te chu lawin kom donin mala chuan coffee in tur chu in tur chuan a lo ti ya fianai chuan ngei tu chiang mi lovin a thil in tur pek chu a lo in ve mai boka ma se mala hian dam doi lo polin tum nei sa ranin a lo in tira lo ni fianai lu churon hein reilawa ni khorhe lo chuan a om zui ta hetia ni khorhe lawa om nu hian honeymoon suite room a chuan nuk lutin damwai tara chuan apai zui ta ani oma chuan fine ruanga hian tape recorder hi a chhar chuak lo maya e tape recorder a hian fine chuan a chunga thil thleng zong zong chu alo soi chuaka fine chuan malafa apai mek thule mala chuan a fa pai mek chu titla tura andu thu te anu puile Mr. Kopaten an khriata hlo thu te anu le pa a mangai thu te chu aron soi chuaka fianai hian a chuan a tur zong viu ma se zong mu zo lovin khatiang khan alo boral ta ani melani omangei po chuan chu building atanga chuan a tur chu a zong zui le ngal heti la hian farjalaka ron lang vele in jeri chu police station lampang alo pan pui me ka ni ko khelawa ommek jeri churun har chuakin farjalana phorna chu chemte chuan lo je chatin motor tlan me ka tang chuan zuan chua alo tum ve me ka chuan a tur zong mek oma chu honeymoon suite room chung lampang atanga thomlam omle thin chuan atiral khel hle maya anuwa deuh phai chuan anu thla chu anung lama chuan arun in larta anu thla hi muchi lo ma se eng thilemoni chu a omani ti oma chuan a hre thei tlat thung room chung lai te churun thimin TV chu ama chuan arun in play ya TV a sabeng tung mai korwa chuan oma chu arun lui so in a lekha thon te chu alo chiar ri a anu kaplum tu ti chuan deu so tak chuan arun lui so a anu reivak lawa chuan TV po chu ama chuan a top zui vele mai bok oma chuan a tan mek na building blueprint chu a mu chuak lo mai blueprint atanga alan dan chuan basement lama chuan chuana chu a omani mel manmo takin fianai ruang chu an la sonin damwai taratang chuan basement lampang chu a chuk thla a ma se basement chung a zuk lut thla chu chuana tur om ang reng chu a mule ta tlat lo fianai tep chu han ngai thla le in atong kam man dan atangin fianai chu ama chavin chu basement a chuan a omlawani ti chu a hriat theia he thil hian oma mul thi te chu ati ding sung thei hiala kil khata hian chawka thil lawin rin hi alo oma abula chuan chawk pakhat hi alo let ngat bok chu chawk tla chu la in manmo takin damwai tar lama chuan akal phei ngal heti la hian doi thiam helai muna an khung nan ta nia an sui ngei mai chu arun in larta arun nan chin ma in damwai tar chu in chung lama chuan ain khai chho man hlo mai athla po alamwang man meu lo doi thiam chuan ron chawin light te chu arun ti thi phei ngop maya oma hlau le ti ngai na hre to lo chuan rin bial chu asiam taringot mai chu doi thiam chuan arung khoi thei to lova tlem chuan athla po chu amuang ve deuh ta ma se chu doi thiam chuan parda phena tang te chuan arun la en reng maya thla chu angam tak thei lawang le atu jing kholo warta ka chuan malapo chu hotel lampang pan chuan arung kal ve le a jeria taksa thi pheng phung chunga
hotela lu tum chu aron mua Jerry chuan a thian pa oma chu honeymoon suite room a atan thu lo hrilin chan chu adu thu chu mala chu lo hrila ma se mala chuan oma chu zan masalama honeymoon suite room a zurui chunga a hmu thu le an ram USA lama ho turin airport lama a thon liam tak thu chu alo hrila Jerry po chu aril ru min sakin hole mei tur chuan mala chuan alo tia eti la hian in chung lama chuan oma chuan honeymoon suite bel chu alo tiria mala chuan churi chu hrema se ma chu ala lem hlei lawa in chung lama tang chuan oma chuan Jerry kalbo tur chu azuk muwa a ui ngang mai ma se heta hian Jerry chuan thil dik lo tlat nia hre in hotela bok chuan arun let leya malabula chuan akal chu don lai khan dari ni tak hriat thu arun hrila Jerry chuan mala chu hreite chuan han voji ngalin oma chu in chung lama chuan ala tang ngei nia a hriat thu arun soi chuaka mala po chuan Jerry chu lavin chabi chu a pe ji ngal Jerry a akal fel deuh chi tia hian mala chuan a thiam lo na an hai chuak tak ngel don nia hria in hotel pum pui mai chu hal vek chu alo tum me ka Jerry chu in chung lama chuan ron chawin oma tan mek na chuan aron lut chawa ma se heti la hian mana pu kha alo mai mai ho lo in chunga chuan film kur taka ron chaw ve in Jerry chu crossbow chuan arong kaplum taringot mai oma po chu hlau thongin a biru zui le ngal honeymoon suite elevator mang chuan mala chu tlan chu alo tuma heti la hian mei alpo chuan building chu akang tran me ka chabi kha Jerryan akol de awangin elevator kongkhar chu ahong le theisi lo in chung lama bok chuan Jerry taksa a chabi la tur chuan akal chho le a chabi kha Jerry taksa tang chuan oma chuan lo la in basement lama alo lut thla dei maya ti ngai na dang to hek lo le mala chuan oma chabi ken lai chu lak sak tumin basement lampang chu apan zui ve ngal reilawa oma chuan thom hi hria in a chok ken chuan rin bel chu asiam le ngal ma se asiam zo ma chuan doi thiam which chu ron langin arun man ta chat mai atnu reivak lawa chuan mala po chu ron thleng ve in chabi loing khai hi arun muwa lak tuma ambat mek la hian doi thiam bok chuan akuta chuan thir khai dia chuan aron ling ta chat mai oma mu reng lai chuan doi thiam chuan mala chu anuk bo zui ta ani beidong le hre ti tak chuan basement chunga chuan oma po chu a thunoi maya eti la hian anu thla chur in lar le in anu bula chuan khami truma thil thleng kha ati palani thule ngai dam tur chuan anu chu lo nge na anu chuan ati palani thu a hriat thu le angai dam sa vek to thu alo hrila hetia anu thla abo nu hian oma chuan a pocketa thir zai cha na surei alo a chu mu in hemi mang hian doi thiamina a hlin na thir chu zai chatin man mo takin room chung lama chuan akal chho le ngal in chung a chu a chho hian kang mei chu alo na sa to em maya mai khu ana sa to em mai boka hemi wang hian ni ko hrelo chuan oma chu a zui le ta ati la hian farjela chuan an manager mala chu ran zongin alo kalkual ve me ka fene o ni tak chu hria in a ori hriat na lampang chu pan zelin oma ni ko hrelowa lo chu mu in hotel atang chuan a chan chua ka damdoi in lama a mek la hian hotel bellboy albi chuan rong kana police te chuan fene ruang le Jerry ruang an mu thu te mala ruang chu an mu zo ve lo thu te chu alo hrila police te chuan thei top chu a man la lak zel thu le a thalak lui an mu chu te chu arun pe a oma chuan a thil ton mek te chu han ngai tu le tin akuta kutkol nu ma lo la kut mai te chu ngoi reng chuan a ena a thon thu ala zo fen tak lo chu hetiang hian a top na asiam ta ani Spanish conquistador chuan a fapaluwa botol vok ke chu thut le in a fapa ne na chuan
Alua chuan voke jok tur chuan alo tia. Mahse a fapa po chuan a pa lu chu vok sak du lovin botol chu a paison ta zoka in hmangai ti hriat takin anin kuwa ta zoka. Kha botol a paison kha ke luru ro bul taka hian alo vatla a. Hemi te pa fa hian chu botol chu an ti ke thei nge arin om to ani. Hei hi kumsang ni sumni paruka ti chua. Hukum movie ngai nom tak chan chin chu ani.